mei cheno pangke la in kar chunga darkness heights ti lekhabu alo chiar meka anau medi chu azom bidol nen halloween fiam ve bok anu laura anti thai vela laura chuan in lai reng bik lo turatin motora bungrua khung fel mol mola an chungkwa hian ram hnuaya anin lei thara chol man man tumani pa berson hian a hna wangin anu puile afa te chu azui ve thei ri lova annu hi alungoi zan lo ma se tlai ban vele karon ho nga lang tin a hrila laura chu afanu tenen anin khal chuak tani thui ve tak an tlan hnu chuan chol an man na tur mun an ram chin omna gate an thleng hlola laura in gate hon an tum chu tala alo tui ek to deu nge ni asak deu thlata reivak lawa an ram thenoma in nei ve awen aron thlenga gate chu a hon sak ta ni awen chuan anom na mun re thei zia te soin in cabin lei thara hian chung ko pakhat hun reive tak an khosamana ma se an fapa John bawatangin helai mun hi an chuasana John Khan rilrulama chian lo rukna anei ve bok nen police ten an zong muzo talawani atibok chol hmang tur ringot in niang tiro an ti chuan laura in oni e kapasal po aron tel ve dona lom kalom lutuke tin akalsan an tlan lu hnu chuan thingkung pakhata John hming aloin kera an ram chin an chin chiana niom takani reilote a dil kama in nuam tak an va thlenga ram ngopik tak kara omni ma se a hmun chu anuam kher mai kela te unau chuan nuam an ti fal ema tlan kwal velin laura an pa in aron khola atlai deuh tur thur ron soin a fanu te tan music box a leisak laura chu in chunga lutin medi zombie dol kha do kana ada a fanu te pi puwa wain an hlim dul hle an pialoka shrui sen in zam an va muwa an pani chuan ram hnoi lama chui lutin engthil nge ato pa lo om hriat nge yan tum laura in afa te thom are deuh wang chuan a rilru anuam zan lova pan mo takin in hnuaya atlan thla pona thom ri deuh dup chuan hati phu deuh zoka a fanu te pani an ni ti an hriat chuan a tho deuh huai hemi hnu hian afa te chu an room tura lupuin keila in podwa thila thuk ruzawa engthil nge an ti chuan kapa ka present turani hi tina chang zana laura in afanu te chu darkness heights le khabu kha achiar saka medin a omanom lo thu soin laura in amuta chuak to ti a hre theya an pani chuan pindana amut dun tani in hnuaya mizo in a chukla cabina landline chu ronin ringin an pa alo ni son chuan tinge phone ilak thei reng lo aron tia laura in a cell phone kara alom thur thilin son chuan darka reilo te hnuwa karon thlengang tin phone ada hemi hnu hian laura in pona thingzar in khak ri deuh sok thoma hria ngai thalo rilru tak chungin in chunga lut amuthil hnu chuan keila in aron kai hara medi mut tha thailo thu soin afanu chu hain fiangala a hmela tangin aum dan adik lo ti a hre thei ngal a shoka chuan thil engemaw hi hatang thlata akom chua saknu chuan ribbon thema hello ti alo in ziaka laura in engthil nge ei ti na zot wat an unau khan ram hnuaya hrui sen kha zui zelin tu tenemo ei turan lo chhop sa diam hi an va hmuwa phur takin cupcake pahnih lo om chu an lavata medin tuiti takin ai ngal kela hian ei velovin podwa khan alo da tha laura in an en fianak chuan ribona goodbye ti message alo in ziak ve thungani laura chuan warning message angain police call atuma ma se atlang thei reng lo in chunga pen thom rideu dup an hria keila te unau chuan an hlau hle laura in lo tureng ma om lo tin atong thlamuana
afate phal lo chung chu chemte nen pona a phone la turin a chua san zui motor chung chu man mo takin a enkwal zung zunga Emaxe a phone a lo om to reng lo man mo takin ina atlan let lea helai mun hi kan chua san watangai tin medi apom loka an tlan chuak ngal motora an lu main rap thlak zeta nuiri an thia car dar thalang an ron vom ke chuai lau chungin motora chuan an lut hloma laura hian anom na hi himdam takin chua san pui nge yatumani Emaxe an tlan chia tin motor ke haron lir chuaka keila te unaw an treteng tung mai an pathum chuan ina khan an let lea laura in kongka hakal ngal sok medin khonge kapa hi om tin khur zoi chungin a soya laura in aron thlen trep to thusil chuti lai chuan kongka kik deuh bur thom an hria laura in aven fianak chuan an chung ko thalak tukver dar thalanga loin bela a hmel ti lo chu thi sen nen thai chiat vekani afate chu in chung lama a chho puya medi hi a om la nuam thei lovin ala uak reng mai laura chuan in hi kan chua sanangai owen khan min pui thayang tin afate chu atong thamwan sham medin tukver lam enin kapa aron thleng to e aron ti chuaka laura ha hoi chuak wat thim thama tuemo hi haloding renga aban ron phar chuak zawin akal bo lea anpa ani lo ti a hrethiam ngal heti lai hian sonan gate kha aron thleng ve chia Emaxe tala in halloween kal le to lekha loin tarwa in hruisen hi zuiro ti halloween ziaka son chuan haum zia hrethiam lovin annu a khol ngal ram hnuai lama phone in ring chu a hretheya tuemo hian lo pick up in thori deuh hum bak hriat anei lo laura in aron fiam emotia lekha in tar kha annu da nge yanga in hruisen in zam chu azui ta ni ram hnuai pilril lama alut thuk zela aning deuh tran annu kholin indu le naktu ka kanin fiam ho don nia a hun lo lutuk tin message anut chia a khol le nu chuan han lo pick up le laura bemol molin apia loka ama o chu a hretheya thileng deuh pup va muin avapan nainak chuan milim thinga siam ten dokan an lo kil thapa chuti lai chuan a hnung loka mai kor vua hian hrai pui nen alo chang reng to ni heti lai hian ina khan medin ngai lo la o thei reng lova laura in tuar sham ro idam le vat mayang ipa po aron thleng trep to nia tin an tong thlamwan le thin in chunga chuan thoman shelea afa te chu in hnoya chuk thlap puin tuemo hian kongka haron kik le deuh bura laura te unaw chu an mang ang to hle pona sonan laura aron kauri han hria pa ber o an han hria chuan an nom matinuam ve deuh Emaxe laura in ven nan chemte a chu lea kongka an honnak chuan tape recorder halloween khaya sona o in play in karon thleng to e ti le khate a in bel bok chu ta le thil in khai chu thlain in chunga tangin sona ruang haron tlahlom topa amit mu kher chua sakni in laura chu lung chet takin a trap zoya chet lak dan tur hawan to hle keila ten athom an lo hria tlan chua an han tum chuan anuin alo dang wata eng thil ma thleng lo lau thong reng su atimol mol Emaxe ruang kha han mu mana pa ber hani ngei ringin an mit tui dan zo ro lani lo an hlauna tibel cha turin current aron thim zuya laura in torchlight a chu wat afa te hna chuan in hi kan chua san watangai hatia pona an chua nu chuan thinga ker milim te kha an mu ve ta ni nu ber in khai hlumin no pang pahni te pi pu an lo uaya chuta tuine mo artuya ron vomin ina bok khan an tlan lu le laura in lu theina te chu bungrom ang chuan adang veka
Keila in chulai hmuna omve han lekhabu chiar thin ang chia Darkness Heights lekhabu halo la anu anen tir chuan pona milim an hmuang chia kha halo in ziaka pona tang chuan papet dol ron vom lutin laura te chu in chung lama an tlan chho rok kongka tang chuan mi an ron kal le kal lo laura chuan abia afa telaka ain sum zo to ngang lo lung chetaka trap chuakin kaila te unau chuan an lo kwa ve bok reivak lova laura in sona motor angai tua chuaka a omna a hlatwak a ring lo ani kaila te unau chu wardrobe biruk tirin a pasal ruang ipte tangin motor chabi havala an chua don lai chuan in chunga thom an hrele tlat mai laura chuan silai ka kengania ingam chuan ronin lan ro tina vin tuara thom are zui tukvera anda chua chuan awen kha men kengin awa muwa laita chunin au chiama ma se athil soi alo hre thei bok si lo chuta nunglama tangin awen chu miswal khan aron pana laura in tukver tike in han auvel ma se atlai to lutuk tat awen chu abeka tak hreipuya chekin miswal chuan athata laura habei dong to hle in hnuaya lut thlain lekhabu a khan milem aloin zia bela thilin zia dana tang chuan han chung kwa hian tha vekatum ni om takani laura in kongka adalna hala thasau sawa motor omna lama tlan chua pui vatatum chuta miswal khan aron rek chuaka kaila te unau mangang takin an lo tre na sa hle an pani chuan in koin an trap dun zoya kaila in miswal kha aron let le nge ring in ven nan chemte ala pona chuan line play ran ri shia in anu ani han bei seya pona an chuak dun veta keila te chuan sona motor kha han va muwa ma se tu ma an lo ombok si lo kar nung lama thom an hrezuya an han hon nak chuan laura phuar be in halo om reng mai chuta miswal kha ron langin an tlan chengala laura haron chek sia kaila te chu aum zui ngala in chunga bok an tlan lut leni in chunglama tlan chhovin khum hnuaya an biru duna reilotea miswal mai kor wa pokha aron lut ve ngal wardrobe hongin alo ruak veka khuma athule aron tong chuak zuya min hlawa ka hre thiam lutuk ka hming chu John niin helai ina hian ka seiliana ka chungten min kalsan hnuin ta hian chol an ron man le peisein ka lo thlir reng thin Darkness Heights lekhabu kha heta hian ka hnuk chia midangin an lo chiar theinan tia asoi zo chuan khum chu a phi kang thuta an unau chuan ring taka tre chuakin damdoi atnim tira ni khoshelovin anom dun ta ni atuk zinga sona mitle haban te kha milima alo wa toa keila te chung ko taksa hi milim siam nan hian manatum ni om takani laura kha ataksa rai pui laburwa in alo la thilawa jonan rai chu la chuakin milim omna lama khan akala keila te unau po lo mudun rialin anmit ante vela keila chiang lo ruain aron har ma se abulloka zona omti a hrerenga a tho chuak ngam lo medi kai tho an tum chuan a har thei reng lova chuta zonan ron pan nain keila ban che bun hatum tamai chuti lai tak chuan music in play thom a hria motor omna lam kha apan ngal car nunga sona lei music box kha aloin play ya laura in nunglama tangin aron vothut an pani chuan anin bei ngal riapa laura in akea han vitvesia siama se ataksa hliam anat e mawangin leya atlule noka atopa chuan John chu hrei puilak sakin a hnunga a chek sia azal der mai keila in medi alokai har thai toa
Laura hliam tuarin aron thleng ve ngal an pathum chuan mit tuitla zoi zoin anin kwa sona motor omna lam kha panin John leya bok reng a hnunga hrei puila burwa chu an tlan sana reivak lova kaila an hoilet nak chuan John kha mu tur halo to reng lovani